le ka thon thu chiar lo ngai thatu te ama sa in chi bai le ve bule man lai hian sabrama khopakata chuan me Naupang Heidi-i a uma anu le pa ten an boral san to wangin anu te chuan a en kola ni kha chu anu te chuan Heidi chu tlang chi pa cheng apu almanin lama chuan akalpuya bu alma chu putar ne lom lo zet mai hi ni in alps lang antia chuan a in tereu te maya chuan ama chawin a cheng ve ni Heidi chuan tunma chuan apu chu voi khat ma ala mungai lawa chutia anu te in a chen na mun tlanga a hruai chu a voi khat mu na ani a Heidi-i nu te chuan pu almahne na chuan khopuya na a mu thu te na thok tura kalanga ya wanga akal chunga Heidi chu alo en kol ri mai angai thu te ashila pu alma chu minelom lo le midang telaka changa in la sang tlat mai thin mi ani wang chuan Heidi nu te thu soi te chu lo she ve vek ma se engtin ma alo chang le chuang lawa ti chuan Heidi nu te chuan pu almahne na chuan Heidi chu kalsanin khopuya na thok tur chuan akal ta ni Heidi pu chu minelom lo le midang te hlat taka ama chawa khosa ni ma se chutia anne na atunu Heidi-i alo chen ve ta ka wang chuan aruk tak chuan alom ril ruvel hle a ma se chu atilang lem chuang lawa Heidi tan chuan a the tu pa that lo chwa ve in Heidi mutna tur tan chuan a in chunga chuan khum tereu te mai nuam tak mai hi asiam saka Heidi chu me Naupang harwang le lim thei tak mai hi ani rewa chu wang chuan apu po chu avoi khat mu na chau lani ma se angai na ngalin abula chuan lim tak le nuam ti takin akho sa thei ngal maya chu apu chen na tlang le invela chuan nuam ti tak le lim takin akho sa thei ngal maya ni atuk jing khuwa alo wara Heidi chu akhuma changa azuk tho chwa chuan apu uivulai lian em mai Joseph chu azuk mu a ama chu me Naupang harwang tak mai ani wang chuan chu ui Joseph apu chu anil ngalin lim takin ain fiam pui ngal bor bora akho har nem tura apu in ui alo vul chu lom om ati in chu chuan chulai mun chu nuam ati zwal pha chut nge ni chuna chuan Heidi chu tlanga chuan intilim turin akal ta a chuta chuan chulai mun alo om beram veng tu mi Naupang peteranen chuan anin tong ta a petera chuan phula chuan aberam te chu alo veng me ka Heidi-i alo mo chuan tunge ni ama in henglai vela hian kawan la mungai lo che ve ti in alo zota Heidi chuan petera ne na chuan o ni e helan muna hian kabui khat lo kal ve na ni e nimin maya khan kapu ne na cheng turin helan mun hi karon kheng ve chia ni ti in petera chu alo shila anin rual to ke mawang chuan an voi khat in huna chau ni ma se an pahne chuan anin kom nge ngalin anin nel dun ngal hle ani ti chuan chumi tu ka po chuan petera chuan aberam ve na muna local ve turin Heidi chu asom ve le ta a an pahne chuan tlanga phul moi tak tak maya te chuan ke a kalkwal velin lim takin anin fiam duna nirei lo te chung chuan Heidi chuan petera hne na chang chuan beram ve dan te zir ve in chulai mun chu nuama thi in thileng kim mai chuan ati phur em vekani Heidi pu alma po chuan abula atunu Heidi-i lo cheng ve ta chu nuama thi in ahlim pui em ma se ama chu midang te laka changa in la sang tlat mai thin mi le minel om lo tak mai ani wang chuan
ala tilang chuang lem lova amai ro chu Heidi chu amangain eitur le thil dang kong tin renga po chuan adu sakin adu athle ani Heidi chuan chu achen na thar tlang le phul vel te chu nuama ti in nileng leng chuan peteranen chuan tlanga phul vela te chuan infiamin anni tin nun chu lim takin an hmang dun ta chi a ma che Heidi chuan apu chu amangain ama chan pui chu a thei ngil ngai mi alawa apu tan chuan ati the ang te lo ti sak ve in apu ne na thingmanga siam ovena changa changtui tak tak mai siam te chu anuam ti zong tak mai ani bokani Heidi chuan apu ne na changtui tak mai an ur te chu achian pa therapy tan chuan aken sak ve thina therapy po chuan Heidi chu angai na ve em boka Heidi tan chuan kel hnute te lo sor sak ve in Heidi chu a hon tir ve le thin bokani hun te local zelin nipui hun nuam tak mai chu alo to pa thachik hun alo thleng ve ta a chuta chuan petera chu school kal turin khopui lama akal ta thina chuti chung chuan Heidi chu amalin akhua a har thin em a ma che school han kal ve tur chuan Heidi chu ala no pan dewa wang le apu chuan midang te ne na inlai chi na siam le midang te ne na kal chu adu ngai miaw lo wang chuan Heidi tan chuan school kal ve ngai na aum ri si lawa chu wang chuan ko har tak le mal takin veteran school akal chung chuan alo ve ta thina ni nikhat chu Heidi-i nute I kha pu almei na chuan ron kalin pu alma hne na chuan Heidi ta na khopuya chena tur in ajon mu thu te chuda chuan Heidi in ziak le chiar azir thei tur thu te na tho tur te a mu sak dan te aron shil ta a atira chuan pu alma chu alo lung oi lovin Heidi-i alaka tanga han kalbo tir le chu alo khupur ngal em maya ma che hun engemaw chen a hanin ngai tua nun le wang nuwa chuan Heidi in ziak le chiar athiam tur te chu atana thatur jok anga angaya wang chuan atunu chu ngain thlahlel hle ma che ama thatna tur jok nia angaya wang chuan anute ne na khopuyang kal chu alorem ti ta ni Heidi bo chuan apu le therapy te kalsana khopuya han kaldai mai chu alo she ve em mai boka chu wang chuan anute hne na chuan apu chu ahmangai em thu le ama kalsana khopuya kal chu adu lo thu lo so yin nasa takin alo nial ve boka ma che anute chuan ama ta na thatur ani thu te hunre lo te hnuwa apu hne na chuan ada le tur thu te asoi ta ka wang chuan Heidi po chuan anute thu chu zong ve in khopui lama chuan she tak chung chuan akal ve ta ni hunre tak rela an chuan hnuwa chuan atopa chuan Heidi le anute chuan in lian le ropui em mai hi an thleng ta a chulai hmuna chuan anute chuan Heidi chu alu pui ta a Heidi chuan chu tiang anga in ropui chu tun mai in ala mu ngai mi ala wang chuan makati in ropui ati em a anute hne na chuan helai mun hi emni ka chena tur mun chu ti in a han zota anute chuan o tia lo changin Heidi chu thuoi tak le an soi anga omzel tur chuan acha chui ngal boka ti chuan anute chuan Heidi chu akal santa a Heidi chu ala chen ngai reng lo na mun chu in ro pui le zaw em maya chuan chumi zana chang chuan a cheng vele chanta ni Heidi chuan ama kum ang rual vel Clara-i chu ina an fanu chu a muta a Clara chu ano pante ta changa ke a kalve thelo ani wang chuan
wheelchair alo thu a Heidi le Clara chu kum in rual vel an ni wang chuan anin hmu tanga reilo te a chuan anin ngai na ngal maya Heidi-i chu ina chan po chu mei cheno pang khongai thlak tak mai ke akal ve theilo Clara-i kom hlim tur le a thian ni tura an du wang hi alo ni a Clara le Heidi chu hun rei pu an len chian ma chuan an pani chuan anin ngai na in anin kom nge ngal em mai ani Clara chu kal theilo ani mai ba ka chuan mi hosa fanu ani wangin ano pante ta changa thingtlang nun omzia la shebe ngai reng lo ani wang chuan Heidi-i nun mol mang tak mai te wang chuan nuamati in Heidi chu ahlimpui em maya Heidi chuan tlanga a thian petera chanchin te apu ama chanchin te le petera pi chanchin te beram an ven dan te tlanga phul moi tak le pangpar hmun moi tak mai chanchin te Clara hne na chuan ni tinin nuam ti takin asoi siam thin ani Clara chuan pi nein api chu min vongfel le strict tak mai hi ani a Jupiter chuan Heidi chu zinga ma taka te kai thawin lekha te ajir tira an hne na aum chung chuan ziak le chiar te thiam tir nge chu atum ru hle a chu ba ka chuan nun dan moi te chu elaya om dan tur te fian le fok man dan te ajir tir zel boka Heidi chu an hne na khosa ani ve to wang chuan tlanga athum no hlui le thing to tak mai te chu li sakin Clara I thum no ang thum no man to le changkang tak mai te anin bel tir ve boka ma che Heidi chuan chung thum no te chu in bel nuam atilavin angai na jung anilawa apu hne na tlanga an anga nun mol mang le zalen taka chu ala chak em ber zo kani Clara chu Heidi chunga chuan a felin angil nei hle a chu wang chuan Heidi po chuan Clara chu apian pui unaw ang maya ngai in ani po chuan angai na ve em mai boka chu ba ka chuan Clara pa le api te po chu angai na ve to hle bokani amai ro chu Heidi chuan tlang le apu te a thian thatak petera le api te chu englai mai in a thengil thengai reng lawa hun rei tak Clara te na a chen hnuwa phe chuan a kho harna le alung le na chu ani telin alo zwal tel zuka chu wang chuan zana te amu hil tha thei lovin e tur te pu a e thei meu to lawani chu Clara pa le api te chuan lo ria in Heidi din hun chu ngai tua tha in an reta a Clara chuan Heidi chu ngai in thlel hle ma che chu tiang din hmuna Heidi-i anom tir renga ne chuan a chunga chuan thil thalo zuk te a thleng palang ti an hlawa chu wang chuan tlanga apu hne na chuan thon kir le mai tha in an reta a ma che chu thu chu Clara in alo sha ve le chuan Heidi-i abula to lo tur chu angai ngam lovin alo lungai ve ngal em mai thunga chu wang chuan Heidi chu ama kalchan lo tur le ho chan lo tur chuan angen chia ma che api chuan Clara hne na chuan mi te kan hmangai tak zetane chuan an hlim na tur le an ta na tha tur te kan ngai to pui jok tur ani sin tia a han hril ta ka chuan Clara ril ru po chu alawin thlak danglam ve le ta a Heidi chu ngain thlahel em ma che apu le a chen na tlang te angai zia a hriat pui ve ka wang chuan Heidi-i hlim na tur adu pui awang chuan Heidi-i apu hne na akir le chu ani po chuan alo rem ti ve le ta ni ti chuan anin mang tha hun chu alo thleng ta a she hle ma che Clara chuan Heidi chu lim takin amang tha ta a
Heidi-i akal liam hnuwa chuan api chuan Clara hnena chuan chumi kumlia chuan Heidi-i tlaw tura tlanga chuan kalpui atum thu te a hrilh ta a chutianga api in a han hrilh taka chuan Clara pawh chu alo hlim ve le ta deuh ani Heidi in apu nena an chenna hmun Alps lang a han thlen chuan an mani in a thlen chauhma chuan Peter le api chu a tlaw kawi hmasa a Peter api hnena chuan Clara in a thun chang thawp tui tak mai chu a pe a api dana korlum le sorlum a hun sak te chu a pe ngal boka tichuan apu hmu hlan a ngal hel ve to em awang chuan Peter ate in atang chuan man hmu taka tlan chuak le in an chenna in lampan chuan atlan chho le ta chara apu chuan pawna hna alo thok meka Heidi in pawna apu lo oma a han hmu ve le chuan a chak thei ang bera apu lampan chuan tlan ngalin apu chu nget takin a kwa ta vong a apu pawh chu alo lawmin an pu tu chuan an hlim dun le ta hle ani tichuan Heidi chuan tlanga chuan anun chu hlim takin a hmang chho le tan ta a chumi kum chu reilo te emoti chungin alo ral ta dera a kum le kum thar alo ne chuan Heidi chuan Clara hnena tangin lekha thun adunga chu lekha chuan Clara chuan Heidi chu tlaw tura an chenna tlanga chuan an lo jin ve tur thu hi alo ziaka chu thu chu a han hria chuan Heidi chu a hlim em wang chuan boruaka thlok del ang mai hi ni in a in hria a Clara i an hnena alo jin hun tur chu ni tinin ngak lel takin alo thlir reng thin ani nipui boruak nuam tak mai alo thlen hnuwa chuan Clara chu Heidi-i tlaw turin tlanga chuan a run zin ve ta a Heidi chuan an chenna hmun atang chuan Clara-i tlanga an lo zawn chola chu alo thlir renga an lo thlen hun pawh chu lo ngak thei lovin an mani pan chuan man hmu takin a tlan thlanga chunga Clara le Heidi-i an hanin hmu chu an pahnih chuan an hlim dun em a pu alma pawh chuan Clara chu dua takin alo dong songa Clara-i alo thlen tuka chuan Peter pawh chu a beram rual te nen tlang lama chuan an ronin khal chho ve le ta a Peter an Heidi bula hmeichhe naupang dang a han hmu chuan a lungai ril ru hle maya a chan chu Heidi chuan khawpui lama a kalsan le dayang ti a hlavani chu baka chuan Peter chuan Heidi in ama a in Clara-i a kom ngei bikang ti te a hlava chu wang chuan a tira chuan Clara chu alo lawm ve vak lova ma che tlang phul vela te infiam hova hun engemaw chen an han om ho hnuwa chuan Peter ril ru pawh chu alo danglam ve le tan ta a ani pawh chuan Clara chu Heidi ang thowa a thian thatak anga alo ngai ve le ta ni tichuan Heidi-i Clara le Peter te chu ni tin tlanga chuan beram te vengin an infiam ho thina chu tlang boruak theng tu nuam le thiang nuam em mai te eitur thar lam le hrisel tak mai te chu Clara-i hrisel na dan chuan an lo tha in an lo tangkai em maya ama pawh chuan khawpui boruak rit tak a chen a chuan chu tlang theng tu nuam tak mai a chen chu nuam a ti zawk hle bawk ani Clara chu Heidi te hnena hun engemaw chen a cham hnuwa chuan Peter chuan Heidi le Clara-i an in kom nge em mai chu alo thik le tan ta a chu baka chuan Clara-i a wheelchair a norkual reng mai chu an in zawng tak mai ani bawk awang chuan Heidi le Clara te in chunga anum hlan chuan kham kowa Clara wheelchair chu alo nam liam dai mai ani chu Clara le Heidi chuan
Peter a thil ti ni ti an hремia lawa chutia a wheelchair a tak lawa chuan Heidi kianga tlanga ti akal ve thei to don lawa ngai in Clara chu alungai em a ma che chu atan thil tha juk lo chuan a tur hi alo ni juk reng maya chutia wheelchair ani tak lawa chuan Heidi chuan Clara chu kaldan te azir tira Clara chuan ti thei don lo anga ingai in hupur em ma che Heidi chuan a thei ngei don ani ti rila fui sau chungin tlanga chuan ama chu kwa chungin kaldan te azir tira Clara tan chuan kia kal chu thil har satak ni ma che Heidi chuan beidung lo tura a fui sau ringa wang le a chan pui zel buka wang chuan Clara chuan ma alo zon ve ta seta Jingkar ma taka thawin tlang bo ruak thing thunuam em maya chuan an thian don chuan kaldan chu an inzir tir tuk tin ta a hun engemaw chen hnuah chuan an beidon du miau lo awang chuan Clara chunga chuan thilmak tak mai hi lo thlengin ama chuan a ke nge chuan a kal ve thei ta a chuan Clara ile Heidi chu a ti hlim em a Clara chuan Heidi hnena chuan ente Heidi keima in ka kal ve thei tu nia ilaka hian ka van bana satak em u nangma wanga hetiang din mun thleng thei hi kani hi kapi le kapa ten an hriat ve huna chuan makan ti in an van lum don takem ti in hlim takin a au chel chul mai ani ti chuan Clara i ke a akal ve thei hnu rei vak lawa chuan Clara i pa le api te chu tlanga chuan Clara i ron tlo tu le an chen mun te ron en ve turin an ron kal don ta a Clara le Heidi chuan ngaklel em in an lo thlir renga api le apa te hmel a han mo chuan Clara hlim le tuk chu ain sum zo to lawa ti chuan an lampan chuan phur em in a tlan phei ta a Clara i an lampana a ke a aron tlan an lo mo chuan Clara pa le api chuan makan ti in an hlim dun em a an thil mo chu an mitthla emo an mumang mai emo niang ti an hlau dun hle ani chuti lai chuan Peter ve thung chu Clara i wheelchair khama alo nam liam sak dai awang khan hrioma ti in alo in chhir to hle a Clara le Heidi hnena chuan thil sual tak mai ati chu ain puang chuak ta a in laka hian thil dik lo le sualian tak mai kalo ti ni in ngai dam na be se ngam tur po kanilo ve ti in zak tak le in chhir tak chung chuan a soya Heidi chuan ole apui lo ve Peter I thil ti chu thil tha chu ani hau lo mai ma che hemi wang hian tuna chuan Clara I ama ke nge in alo kal ve pha ta chu kani hi chu wang chuan kan ngai dam dai to che lum ani lom ni Clara a han ti a ti chuan an zawai chuan lim takin an nui ho ta dar dara Clara pa le api te chu tlanga chuan kar khan vel an cham ve hnuwa chuan khopui lama anina ho tur chuan anin bua chai le ta a Clara pi le apa chuan Heidi le apu hnena chuan an mani wanga Clara I alo kal ve thei ta ka wang chuan lom thu an soi mol mola ti chuan Heidi le apu hnena chuan nipui alo thlen le huna an mani tlo tura an chen na mun tlanga chuan an lo kal le tur thu te an hrin hnu in Clara I chu hruai in an chen na khopui lampan chuan an kir le ta ni Heidi-i nung chang moi le aril ruthiang hlim tak mai wang chuan pu al maril ru po chu alo in thlak dang lam na sa to hle maya mi te a huat em thin na te midang te laka ain lak san tlat thin na te chu zoi in alo in thla dul ve ta tiala Heidi po chu school te akal tir ve mai ba ka chuan khopuya Heidi chu hruai in
biakina inkhom turte in kartin an kalvezia to ni tichuan Heidi le apu chu tlanga chuan la cheng chhunzom zel thoma che mi ti an po ve hle to a mi tu ma bedu ngai reng lo kha tuna chuan puan ma po chu mi te laka te alo nel om ve to in alo fel ve to hle a mi te po chuan chutia puan ma mi zia lo in thlak danglam ta em mai chu mak an ti in atunu Heidi wang ani ti chu an reng ve veka tichuan Heidi le apu chu tlanga chuan lim takin an dam chung zongin an cheng dun ta zelani ole tuna thon thu ngai nom tak mai kan ngai thlak ta ka chang khan ril ru thiang hlim le ngil nei na chuan mi tu po ril ru atine min ati danglam ve the ni ti kan hre the o me chu wang chuan ke ni po kan chunga mi te an thawak lawani po in thatna a an ma ni ril ru hne tumin mi te ta na ngil nei na le thatna lantir tu ni kan tum zel don nia tuna chuan Bible chang toite kalau chiar le lukange mathaya bunga chang som paruk na thu hi chutiang bukin ineng chu mi mit mu in eng ro che chuti chuan in thil ti thatte an mu anga in pa wana mi an choi moi theyang I chuwa ring tu te kan niangin ama hnung zuin midang te chunga thatna le ngil ne na lantir te kan chan pui na mamo tu te tlan chia chan lo te hi kan ti turani a mi te chunga thatna kan lantir zelani chuan mi ten kan thil ti thatte wang chuan pathian an lo choi moyanga I chuwa ring tu ni ve te an lo du ve pha don ani